A hmasain he kan ram leh kan hnam tana nunna tan tawh zawng zawng te, kan sipaipui te leh tuna ground a awm mek te a hmasain zahna chi bei sang ber ka rawn buk cheu a ni. Awle, tunah kan dinhmunah chuanin ground bikah Hei chuanin Pathian zarah kan tha engkim mai ah kan ruahmanna pawh a fel a, engkim maiah ah pangngai takin kan kal thei a ni tih kha ground lamah chuanin ni sela. Sual sipei hi ah motor sawmnga chuanga a rawn kal tih hi chu ah thudik a ni lem lo. Ah mipui inrik rapna intih theihna ang vel mai mai a ni tih kha a hmasain kan hriat atan mipuite pawhin ah kan hriat atan a thain ka hria ah min rawn nawr tur chu ni sela min rawn nawr daih tawh ang tun dinhmunah kei he kan hual ngo ram ni lo hmun dang ram tam tak nawr tur hei ai hmun pawimawh a la aw tam a ni chuvang chuanin ah media hrang hrang atang te post hrang hrang atang te heng thu leng vak hi mipui te hianin tun dinhmunah chuan keini hual ngo ram hi a la him a ni awih tur a ni lo he thil hi tun thut thut ah chuan la thleng tura keimahni pawn kan ngai lo ah keini ram ran lawn tur hi chuanin keini hual ngo ram hi chu chuti mai hi chuanin min la ran nawr dawn lo tih kha mipui ten kan hriat a pawimawh a ni. Tichuanin hei kan hriat tawh angin keini kan Hualngo ram hi ah ah pawl hrang hrang ah eng eng emaw ni ertu kan ngah a, engkim maia tunah ah kan thenawm te ah kan Falam lam te ah ZRA te heng ho hian min er em em mai a, kan Hualngo ram hi ah Pathian zarah ah kan ram inchawm khawpna sum leh pai border thet a lo ni nen chungah sum luhna tha nen mi indawt in chitin rengin ah media te ah engkim maia ah min sawi che thin a, heng te hi mipuiin kan awih tur a ni lo, ground a awmin thudik chu kan hre zawk ah mipui ten keimahni lamin keini Hualngo ram sipai ten ah inthiar filim a hun e ah kan tih loh hi chuan tumah mipui te thlaphang lovin ah mahni hna thawk theuh turin ka ngen leh duh bawk cheu a ni. Tichuanin hei tunlai ground lam boruak ah sual sipai hi ah an ram lak tawh chin reng reng ah hianin an chen a khawp mai a. Tunah hianin Kalimiuh bialah hianin Kawl sipaiin an ram lak chin reng reng ah hianin ah tih luihna in sipai an la lut a ni tun dinhmunah maw. Tunah hianin Kawl sipai hianin ah Yaya chu te khing te khi an ram awpna a ni tawh. Khingah te khianin sual sipaiin tih luihna in ah tih luihna in sipai an la a, chutah pawh chuanin ah duh duhna luhchhuahna kawng an hawn tawh lo. Yaya chuah khianin gate hnih chiah a luhchhuahna an hawng. Chutah pawh Kawl sipai uluk deuhin an duty hmat pungṭin engkim mai an check vek a ni. Chuvang chuanin mipuite hianin Kawl sipai hi ah kan ring tur a ni lo, engkim maia an ram lak tawhna chin reng rengah a tiang khanin tun hmun tunah hianin ah an control chho zel a, mipuite pawh an khawngaihthlak awm engkim mai hi mipuite tan a chep zo vek tawh a ni. Kawl sipai ram lak chin reng rengah Tamu kawng lamah pawh ni se hetah Tamu lamah pawh ni se Kanan Kana e aw aw Kawl kulh ah pawh ni se. Kawl kulh ah pawh ni se khati ang bawk khanin duh duhin zalen takin mipui hi Kawl sipaiin an ram lak tawhna chinah mipui hianin ah zalen takin an khawsa thei tawh lo a ni tih kha kan hriat atan a thain ka hria. Tichuanin pahnih lehna ah kan u Naute aw kan sin CNO ho hi ah tunlai an dinhmun hi ah July ni 20 leh ni 25 khan Kawl Sipai nen an inbia a ni Delhi ah hetah hianin CNO lam atang pawh A, fair takin kan sawi tawp tawp mai ang a, engkim mai hi mipuiin an hriat a hun tawhin ka hria keimah pawh. A, CNM lo atang hianin July thla ni 20 ni 25 kha Delhi-ah Kawl Sipai nen inbiakna an nei a ni. Heta a tel a tel hi Kawl Sipai nena inbiakna a tel hi Peter Thanga maw? Peter Thanga ah Van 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 a nia ah chuan Ngun Thawng Ngun Thawng chuan Aw Ngun Thawng an ni pathum hi an ni CNDF lam atang an tel a chuanin Kawl Sipei lam Falam an kah tum a an man atang khanin ah an hruaitute khingah ah an hotu an bu mu chi tih ang vel khang ho kha pathum an tel bawk a India lam atanga Mizoram atang hianin palai pakhat ah Mizoram mi ngeiin palai hna a lo thawh sak a ni. Tichuanin Zolen Medical ho hi ah Zolen atang medical ah engtin nge kan tih ang aw kawl tawng tak chuan ka sawi thiam lo a Zolen atang hianin pathum an tel a ni an medical team hi chutiang chuan Delhi ah inbiakna an nei a ni Kawl Sipei leh CNO hi tunah hian inbiakna fum fe tak felfai tak thil ruahmanna an nei tawh a ni chuvang chuanin keini chuanin kan CNO ho hi keini Hualngo ram tan chuan an him tawh lo a ni. Engtik lai pawhin ah keini chuanin ah inremna pawh kan ziak kan la ziak hrih lo a, July thla ah July ni aw July thla mi rawn kah tum atang khanin tun thleng hian anni nen hian inremna kan la nei lo a ni. Chuvang chuan keini chuan hetianga kawl sipai an thawhpui takah chuan kan en liam mai mai dawn lo. Kan ram chinah chuanin ah chuti mai chuan kan thlah zalen dawn lo a ni kan ram chinah hian maw? Chuvang chuan engkim maiah kan mipuite kan mipuite pawh engkim maiah kan inralrin a ngai a, engkim maiah kan mipuite pawhin thil engkim hi inhriatthiam a hun tawhin ka hria. Chuvang chuanin engkim maiah kan CNO ho hi rintlak an ni tawh lo a ni. Tunah keini tan chuan kan hmelma lian ber Kawl Sipei ZRA CNO heng hi kan hmelma lian ber a ni tih kha keini kan Hualngo ram mipuiten chiang takin kan hriatfiah a ngai a ni. A Daw Aung San Suu Kyi a chhuak tih chu a ni lo hul hual a, khawi lam dawt sawi nge maw? Ia, kan hnung khan International Red Cross palai Renguna an ambassador kan tih ang chu kha khan hmun fianrial ah khawi hmun nge tih pawh hriat loh ah an hmuh tir a, an thla te chuan an la a, chu chuan an tar chhuak a tih kha a ni mai a. Tin, a birthday cake a pe a, chung te chu thla an la a tih mai kha a ni. Ih a chhuak a awm lo a, tin a awmzia tak chu Aung San Suu Kyi te u Tamra U Win Myint te kha dan lo anga an man a ni a, an kidnap a ni a, President thawk lai leh State Councillor ni lai mek kha midang te pawh. Chu chu a dik tak sawi chuanin Political advantage an la a, i khawvel bum nana step by step in Aung San Suu Kyi a hming thang a lar bawk a, an hmang mai a ni. A chhan chu a hnu ni nga velah khan ICRC palai nena a ruk an hmuh tir photo op an tia hei thlalak tar chhuah mai mai maw enge an biak tih pawh an an ti chhuak lo va, chu chu a ni a khawi hmunah nge tih pawh a hriat lo va. A hnu ni nga velah khan min Aung Hlaing a kha Thailand ah a zin a, khami hmai fai duh nanah khan an ti kual vel mai mai a nia, khang kha chawtak khuk a lo khuk pui tur pawh a ni lo. A dik takin ICRC nena an inhmuh tir kha lung intang sualna avanga lung intang pangngai a ni e, ICRC chauh hi hmuh kan phal tir a ni an tihna mai zawk a ni. A dik tak chuan political prisoner an nih chuan khawvel ram hruaituten an dil chuan an hmuh tir zawk tur a ni a, an chhungte leh a ukil ten an hmuh tir zawk an hmuh an hmuh duh chuan an hmuh tir zawk tur a ni. Tunah a fapa ngei pawh an hmuh tir lo va, Chuan China ram Foreign Minister ten an dil a, mi tam takin Aung San Suu Kyi kan hmu thei ngam an phal lo va. ICRC, International Red Cross an hmuh tir kha chu a awmzia dik takah chuan a dinhmun kha an dah hniam hle a ni tih kha pakhatna. Pahnihnaah chuan. Tunah ka sawi tak ang khan khawvelah kan Aung San Suu Kyi hi mi nen kan inhmuh tir tho a nia tiin ASEAN lamah te Thailand a an kalna a an hmai fai nana an tih vel mai mai kha a ni. Chu chuan tichuan kha kha thlalak thla va lak pui chauh a ni mai. Chhuah tiang zawng kha engmah pakhat mah awm lo tih kha ka han sawi fiah duh a. Tin, Chin Hill lamah chuan kan hriat angin Falam te, Tedim te, Tawnzang te an lak feh leh tak avangin aw Tedim kha chu keimahni mipui lam khan kan la lo reng reng a. Falam te, Tawnzang te an lak tawh chuan mi tam takin a kan rin hi chu Tio leh rih foreign trade maw border trade awmna lam hi an rawn nawr ngei ang tih kha chu rin a nia. Rin theih tur ang bawk pawhin Falamah te, Tedimah te sual sipai ho en chhek khawl tih te chu kan hriat tawk a ni mai a, ral khat atang chuan maw tiin china sar buatsaih te khanin thil chiang zawk chu an hriang a. Engemaw ni pakhat khatah chuan an rawn nawr lo ang tih pawh a sawi theih lo a. Amaherawh chu kan naute ho CDF Hualngo ram te leh mipui zalenna sualtute chuan Chinland Council atangin a policy tha tak neiin heng dodal theihna tur strategy te, tactic te tha tak tak an siam ang tih hi ka ring a, ka ring hmiah mai a. Tichuan kei chuanin kha lam kha chu indona lampang ral ral lakna lampang kha chu ka hriat pui lo a, chu chu sawi tur vak chu ka hre lo. Nia, eng pawh ni sela hei kum te lo rei tawh a, A hma atanga revolution zalenna kan lo sual kha han ngaihtuah let leh ila. Kum 2021 a mipui thlantlin MP ho an meeting dawn tih veleh February ni khatah lalna an pawng lak a, President te leh Minister te lungin an tan tir vek a, tun thleng an tan tir a ni a. Chutah chuan CDF Hualngo ram emaw HPO kan din a, Federal Democracy ram zalenna, mipui zalenna kan dil ah hian tum pali panga kan nei niin ka hria a. Pakhatna kan tum lian ber pakhat chu Burma ram pumpuiah Federal Democracy a awm theih a kum 70 chuang military dictatorship a min awp bettute A zung chawpa paih kian mipui zalenna, mipui sorkar dik tak mahnia inawp theihna tin Federal Democracy kha pakhatna a ni. Pahnihna chuanin kan Chinland hian Constitution pawh a nei ngai lo va, Chinland hi tuna hma chuanin Chin Hill District tih a nia, chuta tangin Independence ang ka tukah 48 a hmuh khan Chin Special Division kha a lo ni chauh a. 1974 Constitution ah Chin State chu a hming tein an awm a, amaherawh chu engmah mahnia Constitution pawh awm lo, State Constitution pawh awm lo, mahnia inthlang lo, Kawl ho in an duh duh a sipai lal te min awp tir kha a ni a. Chuvangin Chinland ah hian Federal Democracy dik tak awm tura tih kha pahnihna kan kan revolution kan peih beihna pahnihna a ni. Pathumna chuan chutianga ram pumpuia federal democracy Chinland te pawh zalen taka mipui rorelna hnuai a lo nih tawh chuan pathumna chuan hmanlai atanga British hun atanga Hualngo ram Circle One, Circle Two tia ram lo awm sa mahse tun hnuah Niwina sorkarna hnuah Unua sorkarna hnuah township pathuma min sah then te hi engpawh ni se kan unaute angin township pakhat emaw district pakhat emaw administration pakhat hnuaiah kan awm leh duh e tih kha kan birth right a ni tlat a, kan fundamental right a nia chu chu kan dil chu a ni. Tichuan a palina chuan inpumkhatna Kan Chin mite zawng zawng leh khawvela awm Zofate zawng zawng inpumkhatna hi kan duh avangin HPO kha dinin tunah mipui zalenna kan sual a ni tih kha ka han sawi nawn leh duh a. Chumi ka sawi nawn lehna chhan chu khami kan tum pali panga pawh awm ang chu maw a vaiin ka rawn detail chuan ka sawi tawh lo mai ang a. Khang kha kan mipuitena kan duh ber te an ni. Khami turah khan khami kan tum leh kan beisei kha Naia khat mah, pia khat mah kan la paih sawn ve lo a ni. Pawl thenkhat te angin mahni hamthatna maw, mahni bial te hamthatna avanga pawl thenkhat te anga sual sipai ho doral te nena chaw ei ho leh mai mai kha kan ni lo. Kan tumah khan kan la nghet reng a ni tih kha zanah hian kan puang nawn leh duh a, kan sawi nawn leh duh a ni. Tin, indona a ni tlat a, ralthuam hmanga indona inbeihna a nih tlat avangin indona kalphung angin hneh chang a awm a, hnung tawlh deuh chang a awm a ni. Chu chu khawvela general tha ber ber, military leader tha ber ber, thiam ber ber an tih ten an hman fo a ni. Nawr a tul hun an nawr mai. Tichuan, anmahni an an thih tam dawn zawk a, an hloh tam dawn zawk chuan hnung tawlh a tul chuan an hnung tawlh a, a chawlh a tul chuan an chawl lawk hrih mai a ni. Hei hi khawvela eh raldo thiam tena an tih, military leader ten an ti a ni. Chutiang pu chu CDF Hualngo ram HPO pawn a tul hunah a hmang zel dawn tih hi ka ring tlat a. Chutiang chuanin hma kan la anga a pawimawh ber chu kan tum Federal Democracy dik tak din tur hian HPO CDF Hualngo ram hi a hnung tawlh miah lo. Kan kan doral te nena level khat anga inbiakna a awm hma loh chu meikhupa Kan ralte hnuaia kun mai mai tur hi kan ni lo a ni tih hi zaninah hian kan sawi nawn leh a ni e. Tuna kan CNO nena Falam bial chhunga gate neih phal tawh lo tih chungchang kha chu anmahni chuan thuchhuah chuan rawn siam pawh a niang chu engkim maiah amaherawh chu engmah inbiakna pawh kan nei lo. Tunah a media a rawn chhuah tu kha englo a ni Vankau arsi anin ka hria a ka kha maw aw Vankau arsi tih kha ania chuvang engmah inbiakna pawh kan nei lo anmahni chuanin a Tiauah inbiakna nei ang ten tikhanin a rawn tarin a rawn chhuah a engkim mai anni neih hnen engmah inbiakna pawh kan nei lo a chuan heng kan ram chhung kan hualngo ram chhung hengah hianin khawiah mah post hi kan kian dawn lo, duty post pawh hi kan kian bawk lo ang. Ahh media hi ahh CNO lampang hi media hi an chak khawp mai a, ahh sawi tawp mai ila ahh media hi dawt sawi hian eizawn nan an hmang a ni tawp mai a ni. Hei pawh mipui ten kan hriat a ngai, an thuchhuah zawng zawng hi kan awih tur a ni lo. An thuchhuah hi kei ka lo hmuh ve dana, ka lo tung tat ve, ka lo en ve thin danah chuan za a sawmkua pawkua hi lak tlak loh ah ka ngai. Chuti ang vel chu a ni. Media hrang hrang hi 40 an nei a ni. Media hrang hrang 40 an nei heng an media hrang hrangin an thu rawn chhuah reng reng hi thu belh chian tlak dawn lo. Engmah thil thleng lo, thil thlen tir chawp kha tih ang vel mai mai a media hmanga an media te hi eizawng an ni. Chuvang chuanin a inremna china ka rawn sawi tawh ang khan inremna pakhat mah pawh kan la nei lo maw? A rih leh lei let min pe let leh dawn tih ang vel a an sawi te kha dawt vek a ni. Khang kha engmah keini nen inbiakna pawh kan nei lo. A awmzia chu ah engmah anni nen hian inbe thei pawh kan ni hrih lo tun dinhmunah chuan. A chhan chu anni chu kawl sipei lam tang an ni tawh tlat a, keini tan chuan biak ngaihna awm tawh lo, inbe tur pawhin tih ngaihna awm tawh lo, inbiak thei a ni tawh lo. Chuvang chuan keini chuanin tunah ral enin kan en tawh a ni. He kan hual ngau ram ran lut tur pawn anni tan chuan an fimkhur a ngai tawh. Ral enin kan en tawh tunah. Kawl sipei nen agreement an sign vek tawh a engkim let net tung turin khatiang kha keini in khatiang in zalen tak leh engemaw takin kan chhuah thei tawh lo. Kan mipui te pawh an him tawh lo maw? Chuvang chuanin kha kha mipui ten in lo hriat pawh a tha ka tia anni nen hian engmah inremna leh rih leh leilet kan pe let leh dawn tih ang te media pawh an rawn chhuah va pawl au au pawhin khangah inbiakna kan nei an tih vel pawh kha engmah inbiakna pawh kan nei lo a anmahni in an duh duh an rawn phuah chawp a a an tih tur hre lo lutuk a an media lampang te pawhin a post tur an hre lo lutuk a a an duh duh phuah chawp mipui. An rawn rik rapna ni phah fawmin khatiang khan ruahmanna hi an rawn siam ve mai mai a ni tih kha mipui ten kan lo hriat a ngai. Heng lai hmunah post pakhat mah chutiangin keini pawn kan pe dawn lo. Kan ram chinah phei chuanin a theihin a theih thak lo a ni tih kha mipui ten min lo hriatsak dawn nia. Mipui hnena thudik sawi hunah remchanga ka lo la nge ni U Aung Kyi Nyunt a kha kha pawh kha thudik lo an an twist mai mai a nia. Heti hian a ni U Aung Kyi Nyunt hi hei kan inhnai vai reng a, hei ka leng fo a ti mai ang. Ani hi CRPH a chairman a ni. I Hlutdaw, Hlutdaw Ukathaji a nih chu maw? Tin, tunah hian SCEF din thar a nia. Arm, Arm Ethnic Group te nen maw? Group thar NUG te telin CRPH telin khatah khan Leading Committee pasarih zing khan a tel leh a. Tin, NLD CEC Chief Executive Central Executive Committee member a ni bawk a. Chuvang chuan NLD Aung San President NLD Chairman Aung San Suu Kyi te an han man a, Vice Chairman Doctor Zaw Myint Maung te maw a thi ta lungin ah Mandalay Chief Minister kha maw khang te an man tak ah khan NLD hi a ral mai thei a ni lo an ti a, NLD CWC kha an din a ni, mi tlem tein CEC man tawk lo te kha maw ti mai ang, an man ban ram pawna lo chhuak thenkhat leh biru thei te Chu chu NLD CEC kha chu chu ka sawi tawh angin Daw Aung San Suu Kyi te lung in an khung a, Vice President Doctor Zaw Min Maung lung in an khung a, a thi tawh a. Khati khan U Thun Thun Hinga te ti khan lung in an tang ta. CEC awm loh chuan NLD kha rorel thei lo vangin CEC aiawh turin CWC NLD khan din a ni. Central Working Committee maw kha te kha kan hriatfiah nana. Tichuan, U Thun Thun Hingak chu La Shu TNLA na an lak takah khan maw Shan Yauh Sisinyi 1027 ah khan Burma lung in kha an va an va hneh chhuh ta U Thun Hing te lo chhuak a tunah Thailand ah tlan tawh maw. Chutichuan Doctor Mi Win Myint pawh CEC a tel kha him hmun himah a thleng thei ta a. Chu chuan amah U Aung Kyi Nyunt a kha nichin ka sawi tak a CRPH a chairman a SCEF ah te a hmun dang dang ah a nihna kha a tam lutuk avangin U Thun Thun hei ngate Doctor Mi Win Myint te kha an an rawn active thei ta bawk sia. Ok, a hei meeting nen ka eng lo lutuk a tia. NLD CWC nihna atang khan a chawl hrih mai a ni e. Maw a fiah in a rinawm. Chuan NLD ah chuan CEC a la ni reng. Maw? CWC kha ni lo mai mai ti ti te khan chuan CRPH ah chairman a ni reng. SCEF ah khan leading committee mi pasarih zingah tel reng a tih kha a fiah nan ah khan kan sawi duh a ni. Chu chu i engemaw zawng khanin news an la NLD atang a bang tih te a ni miah lo e tih kha kha ka hrilhfiah theih dan tawk ni sela in lo ngaithla fiah thei tho in ka ring maw. Tin, Nia, NUG ah khan kan hnungah Doctor Sasa te ho telna te nen a hma khan Ministry 18 lai awm a, chu chu Ministry 14 ah sawrzim kha ni ta a, maw kha chu kan hre vek a, tichuan effective kum li te a lo pelh tawh chuan NUG kha enge inhrual fip zawk a, effective taka kal duh vang khan tih kha a ni. Tuna i rawn zawhna tak kha Human Right, NUG a Human Right Ministry kha U Aung Myo Min-a leh Du Wenji kha Aung Kyaw Mu a nia. Kan hriat tur chu U Aung Kyaw Mu kha Rohingya a ni. Muslim Rohingya a ni a, kum tan tir atang khan banna a theh lut daih tawh. I amah a harsatna neih a ni a ti a, eng harsatna nge chu ka hre lo va. Lungawi lohna lam ni lo ni lovin NUG ah a tel peih tawh lo te pawh ni lovin. Harsatna ka nei a tia banna a theh lut a, an ban a ni lo maw? Banna a theh lut a, hmanni lawk khan a banna chu an pawmsak ta mai a ni mai. I midang pawh an an dah leh mai ang tih ang chi khan a ni. A pathumna ah NUG a luh khun hi Human Right Ministry Wenji Thana pakhat kha thiah a ni ni i sawi kha a dik. A chhan chu Khawvel ram hrang hrangah e kan en chuan Human Right tih hi Ministry, Kawl tawng chuan Wenji Thana pakhat a awm ngai lo. NUG ah khan an lo dah. An dahna chhan chu Human Right zawngin Geneva te UNO ah voice tha tak neih theihna tur khan NUG ah khan lailawkah Wenji Thana Ministry pakhat kha luah tir kha a ni. Mahse tunah hian Human Right Commission law kha an siam ta a, NUG in uperi tha tak an siam ta a, nghet ta a. Tichuan kan hriat tur chu Human Right reng reng hi Commission ang chauha ding chi a ni. Ministry angin sorkar pakhat khat hnuaia influence tur kha a ni lo reng reng a. Ka sawi tawng khan a tan tir kha chuan a tulna avanga Ministry Geneva lam UNO lama au chhuah theih nan a lo dah lawk kha nia. Tunah chuan law tha tak a awm tawh bawk a, human right reng reng hi chu commission anga i independent tur a ni. NUG hnuaiah pawh awm tur ni lo a, tu hnuai emaw awm tur ni lo, amah human right kha a tul hunah zalen takin independent angin a au chhuak tur a ni tih kha a chian tawh avangin tun kha human right ministry kha thiah a ni e tih kha e ka ka chhanna ni sela. I zawh leh zawhna palina kha chu a Aung San Suu Kyi aw tih vel kha chu sawi sawi tlak ah pawhin ka ngai lo a, tunlai AI ah hei Mizo hla pawh sap hlan an sak vuah vuah mai hi maw tih ang chi kha a nia. Chuvangin hei AI thiamna nen khan an ti kual chho vel a, a tawng ang tur vel leh eng lo chi kha kha ni maiin ka hria, a ngaih pawh ka ngaithla peih lo a, khatiang vel mai mai kha chu chawtak khuk a khuk pui tlak a ni loin ka hria. Tun hi Chinland Council Sipai keini hi Battalion pathumna kan ni a, han sawi chiam kha a rem chiah lohna a awm a, CE lam a nih vangin Sipai chu kan thahnem tawk a ni tun dinhmunah chuan. Keini Hualngo ramah pawh kan tlem lo, tam tham tak kan awm a ni tih kha min lo hriat sak a tha ang. Thil engkim mai han sawi bawl bawl kha a fuh chiah lo va, kan tlem lo a ni tawp mai. Chuan inpawhna tha tak kan nei a ni. Chinland Council nen hian kut kan insuih tlat mai a ni engkim maiah tih kha min lo hriat sak dawn nia. Kan tlem lo tih kha ni sela pakhatna chuan a pahnihna HRF HRF hi tun hi HRF pawh hi training chhuak hi khitah ral do thei tura training chhuak ser chhuah hi a za little kan nei a hengte pawh a tul hunah chuan tunah pawh rawn intuai thar leh a engkim maiah kan hnung min backup char char thei turin ruahmanna a insiam mek a an ni pawh rei lo ah an ni pawh tun ni hnih khat maiah function turin engkim mai ruahmanna kan nei fel a ni. HRF khawtin pawh tan an rawn la nasa a ni tih kha mipuiten min lo hriatsak leh dawn nia kha ti zawng kha ni mai rawh se aw. July thla ral hma lawk khan Aung San Suu Kyi kha ICRC palai an han hmuh tir phawt a, Thailand a zin a hmai fai theih nana ka tih tawh kha. Khami hnu nili nga velah Thailand a zu zin a, A ram mipui te pawh, Thailand ram mipui te pawh an phel phawk a ni deuh mai a. I hetiang misual mi thah hmang hi engati nge Thailand in kan lo welcome an tia a zu zin a. Ka hmuh kan hmuh dan chuan Thailand hian i Burma ram buai hi a tuar nasa ber chu a ni ve a. I kan hriat angin hnathawk ang renga ral ral tlan Thailand ah khuan million sarih vel Burma mi kan awm a ni an ti. A tlem lo khawp mai. Lehlamah Thailand in a a economic than chhoh nana, hmasawn nana cheap labour maw man tlawm te te a hlawhfa lo chhawr tur khung sangha khawih te ah. Khatiang chi ah khan kawng siam te tui tui kawng uih tak tak lai tu in building satu tiangah an ram mi Thailand ram mi chu entir nana ni khatah baht zali te in an chhawr ang a, Burma ram mi chu baht 150 velin an chhawr thei a, khatianga cheap labour atan te khan an lo duh ve chu thu hran ni sela billion pasarih vel Burma ram mihring zat 11 vel deuh thaw 11 ai tam chu Thailand ah kan tlan a nia. Chuvangin Thailand tan khawn a phur rit em em mai a, tin ramri ah inkah reng a ni bawk nen khang velah khan Thailand hianin ih a Min Aung Hlaing ah hetianga inthlanna a buatsaih a President a nih chuan an ram tang hmasialin an ko ni te paw'n kan ngai a. Tin, Thailand khuan Burma ram ta tuifinriat hnuaia gas maw, seashore gas, tam tak khu pipe in a la a la a la hum hum mai a ni a. Chutiang chi chu a nih vangin leh border ah Thai Burma border ah ramri khar a nih fo hian Thailand a an thil bungrua zawrh chhuah tur te Burma a lut thei lo a, chungte vang chuanin Min Aung Hlaing hi a eng pawh ni sela e sual viau pawh ni se kan tlawn a ngai te an lo ti te pawh a ni mahna an an sawm kha nia Thai President Anutin-a'n a lo chibai a, mahse kan hriat danin engmah I a zu sukua lem lo niin a hmuh theih a. Tin, nichina i i zawhna ang khanin a dik chiah e. Khatia i Thai Prime Minister leh Min Aung Hlaing-a press conference an han nei a, hei khawvel in lal te inhmuh an tih dan pangngaiin khatah khan an Senator MP a an chhuan tawlawl pakhat kha I duh lohna a au chhuak ta a ni kha maw? Security, Thai security ten i pawn lamah an kuah chhuak thuai a, kha MP kha mi mai mai lo a ni a. I economic lama company nei ropui tak Thailand a mi hausa tawn tawh a nih bakah PhD America a zir chhuak a ni a, economic lam economic lam thiam bik a ni a, University Professor leh Vice Chancellor te lo ni tawh kha a ni. Chumi hnua politic a zawng lut a nia, chuvangin kha huai sen taka khatianga min Aung Hlaing-a lo lo au khum tu kan ti mai ang chu maw khang kha MP ropui tak a ni tih te pawh kha kan sawi tel duh bawk a. Tin, hei kawl ho hi chuanin ah i thil ai en kan ti dawn nge thil khi an an lo chik khawp mai a. Min Aung Hlaing a a va chibai tawh apiang hi chu an ramah chhiatna an tawng zel a ni an tia maw tikhanin hrilh lawkna ang deuh lek khanin hmanah pawh Thai Prime Minister Paetongtarn Shinawatra kha Prime Minister nu te kha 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 khan a lo chibai a, rei vak lo a tlak phah daih a, tun pawh an tia Thai-ah khanin buaina na mai lovin Thailand mipui khan an an Prime Minister Anutin a kha kawng an zawh a tikhanin an an bei buai nasa a Thailand-ah tichuan China ram pawh Min Aung Hlaing a va zin a, ruahpui sur a an tui khuah te an chhah a, mi mi zawng zawng an tam deuh an thih phah en te an tia maw? India ramah pawh a va zin a, Modi an a lo chibai vei rawk a leh kha, sikul naupang ho kawng an zawh chiam a, Modi a pawh tlak phah lek lek a, an Education Minister phei chu ban phah e an tia. Chuvangin Min Aung Hlaing a chibai tawh apiang hi chu i chhiatna rapthlak in a tawng zel a ni, lucky nei lo ber pa a ni e an tia. Chumi hnuah i Russia lam a kal ta a nia. Kan hriat tur chu i Min Aung Hlaing a lo bet ha ve hi khawvel ram zahnih velah chuan ram nga ruk sarih kha chu awm ve tlat mai a maw? Belarus te, Russia te, China, India pawh a tel ta, Thailand te anmahni kan dem rawk thei lova kan thenawm ram te chu anmahni ram tana pawimawh kha nih ve vangin tiang chi kha nia Russia ram a va kal chu tuna hma kha chuanin vawikhat a va kal kha chuanin Putin a kha. Hmanlai thawnthu ah Sazu Lalpa i nia tih vel te khan Burma ram lal nen an inkawm ngei anga tih vel kha thawnthu hrilh lawkna awm a ni te a va ti chiam a. Tun tum chu i Russia lam khanin a naupang hmuia chi thlum tat sak angin an lo ti niin kan ngai a. I PhD, Doctorate degree, an lo pe a ni. Economics lam thiamna bik nei an ti a, i nuihzat thlak fiamthuan an lo la nge a hriat lo a, a chhan chu an sawi kawl ho sawi hi a dik ve khawp mai a. Economic a thiam zia chu min awng hlaing hi sorkarna a pawng lak hlim 2021 lai khan Burma ramah artui pumkhat cheng 100 a nia. Tunah artui pumkhat 700 a nia. Tumana artui pawh an ei thei tawh lo a, chuti khawp chuan ram economic a thiam a, chuvangin Russia hianin economics chawimawina honorarium doctorate degree an lo pe a ni e te an ti a, tawng elna ang deuh hlekin. Nia khatiang deuh kha a kal hmang a nia, i Russia leh duh leh duh a intawng maw? Russia pawh hi khawvelah thian nei lo a nia, Chung chuanin thil te a va phal rai chiam a, tiin Min Aung Hlaing hian a fapa, Min Aung Hlaing a fapa hian Mi Myu ah khian, Mi Myu kiangah khian acre 3000 chuang nge ram kha a pawng lak a, chutah chuan khawpui pakhat a din a, chungah te chuan Russia lam te, Belarus ram a Sipuai neitu ho business ho te kha a sawm a, investment rawn siam turin in leh lo te rawn sa turin tih te vel te kha a nia. Tichuan ralthuam te lei turin maw hei mipui te bawm theih nana ralthuam te lei turin tikhanin Russia lam lah chu Ukraine an inah An beih nasat avangin an khawnvar tui petrol dahna te a kang nasa tun khi Russia pawh khi a tal buai nasa a ni. Chutih lai chuan pawisa lo mamawh ve bawk sia chutih chuan duh leh duh misual leh misual an han intawng a ni ber niin ka hria. Zalenna Burma ramah kan sual a, a bik takin Chinland ah pawh Chin mipui Zofaten Zalenna kan sual vut vut a ni a, mahse vanduai thlak tak maiin lungchhiat thlak tak maiin kan inlungrual thei lo tlat mai a. Tin, kan zep lawk anga kan inlungrual theih lohna kan chin zinga lungrual theih lohna khi ka sawi leh fo anga tawng khat kan hmang lo te pawh khi a niin ka hria. I hnam khat ni mah ila tawng khat kan hman loh chuan in ngainatna tak tak hi a awm lo a, thliar kar rilru hian min rawn i ti dang leh thuai mai niin ka hmu a, chung pawh chu kan ngaihtuah tur thuk tak niin ka hria tih kha ka han zep tel duh lawk a ni e. Kan Chinland Revolution hma a sawn theih lohna lian ber tichuan kan anpui deuh Arakan erawh chu hma an sawn duai duai. KIA te an chak zel, Kachin te maw an chak zel hi tehkhin chuan a lang uar mai chu enge nih chuan Kachin ramah chuan KIA bak sipai an nei lo. KIA sipai pakhat chauh KNO in a hruai a maw? Chutiang bawkin Yakhaing ramah chuan ULA in a hruai a, an sipai chu AA Arakan Army a ni ta a ni. Chu chauh chu an nei. Pawl khat leh sipai pakhat chauh an nei. Kachin-ah pawh chu chu a ni. KNU lam Karen lam pawh a dang dang an awm deuh nan i kawl sual sipai ho pawk mi leh i mipui lam tang kha a ni mai. Keini Chin-ah chuanin a 20 chuang lai kan han awm kha zah pawh zah thlak a ni dik takin. Hei hi kan weak point ber leh kan lungrual lohna kan Chin hi la kan tlawm lehna ti mai ang. A ngial nganin sawi ila, hma kan sawn theih lohna kan mu tan lai ber a nia, a pawi khawp mai. Chu chu pawi pawh kan ti tlang theuh. Chuvangin khawvel pum huapin Chin te lungrual nana an bei nasa mai a, lawmthu pawh ka sawi mawlh mawlh a ni. A bik takin Mizoram a cheng te, Zoro te leh yma, MZP, MSU tlawmngai pawl zawng zawng te Mizoram sorkar telin hma an la. India sorkar pawh a tel, Central sorkar pawhin hma a la a ni. Chutiang bawkin khawvel pum huapa i pawl tam tak CMI, Crisis Management International an tih ang chi te, Euro-Burma Office, EBO, an tih ang chi te, NUG thlengin CRPH thlengin Chin mite lungrualna turin hma an la a, tun thleng hian a a sawt hlei thei lo a, a mang an thlak khawp mai. Chutiang zingah chuan tuna i rawn sawi i zawhna i rawn zawh tak i America ah hian Chin mi hi nuaih khat chuang kan awm. Chutah chuanin ah CBC USA, Chin Baptist Church USA tiin Chin, a bik takin Halkha Thantlang lam ti mai ang, Lai speaking Kohhran 160 vel chu CBC USA tiin an insuihkhawm a ni. Tin, Falam lam, Falam tawng hmang Kohhran kha CBANA tiin an insuihkhawm ve. Chin Baptist Association North America tiin maw? Chu chu Falam lam Kohhran hi ka hriat sual loh chuan 50 60 vel an insuihkhawm a ni. CBC leh CNA CBANA maw? Kha kha a awm ta. Chu chuan Pastor hming nei tak tak panga ve ve lehlam lehlamin an thawh a, chu chuan CPRI an din ta a ni, Chin Peace and Reconciliation Initiative tiin. An tum ber chu Chin mite insuihkhawm tir, inpumkhat tir tum kha a ni a, chu chu a history kan sawi deuh bawk a nih chu. Tin, kan hriat theuh angin Mizorama Chief Minister in hma a la a, Chief Minister Pu Lalduhawma'n pawl a din a, chu chu an hmingah Advocacy Group for Peace in Chin tih a ni a, Advocacy Group kan ti mai a, a tawi zawngin. Hma an la nasa, nikum lam February ni 26 ah pawh khan Lehlam lehlam ICNCC, CB leh helam Chinland Council an ko a, agreement te an sign kha maw Chief Minister hma ah. Tiang chi khan hma an la a, mahse keimahni ah chutih hnu chuanin nikum July thla ah CNDF khan rih te an han run a, mi an rawn that a, Tiang chi khan keimahni a buaina neuh neuh awm vang khan agreement sign pawh kha hma an la hlei thei lo va, hma a sawn hlei thei lo va. Tunah hian kan hnung lawk khan CPRI, America based Chin Baptist Church ho ina an din Peace Commission CPRI leh Mizorama Chief Minister in a din Advocacy Group te pahnih tangkawp khan August thla chawlhkar hmasa ber leh a dawttu ah khan Aizawl ah Chin Peace Conference an va buatsaih a ni e tih kha a background atang khan han sawi a. Mahse, ka hriat dan a sual loh chuan an duh angin an hlawhtling lo niin an sawi. Ka hriat dan chuan maw? An hlawhtlin lohna chhan chu khatianga beiseina lian takin a hmasa chuan an tum danah chuan a ni khatnaah khami Peace Commission pahnih tangrual khan Chinland Council an kawm ang, a ni hnihnaah CB an kawm leh ang. A ni thumna an pahnih khan an ko khawm ang a, Peace Commission pahnih te maw CPRI leh Advocacy Group khan inremna an siam ang a tikhan a zanah chawhlui kil hona nen lawm lawmna te pawh kan nei ang tikhan ruahman fel a dollar tam tak an seng a ni. America atang pawn CPRI palai te an kal a, Hetiang khan an hmalakna an zah awm lutuk i enge ka tiang respect ka pe tak tak a ni. Amaherawh chu keimahni chhungah tho tho khanin e buaina neuh neuh kha a awm a, CB kha an insuihkhawm hlei thei lo va ti mai ang. A chhan chu CB member CNO, CNDF te khan July thla ni 25 ah a rukin New Delhi ah an Min Aung Hlaing a palai te nen an zu inkawm daih tih kha a rawn than tak chiam avangin an CNO CNDF khan CNO an president te pawh an han ban a maw ka ti khan CB kha an pum khat hlei thei tawh lo a ni anmahni karah khan maw chuvang chuan CB kha kal tur mumal an awm ta lo va. A CC kha chu an kal kim deuh that a, a kal tur te chu Chinland Council lam kha chu. CB kha ni lovin CB hming ni lovin ICNCC in an ti a, a ni thumna phei chuan ICNCC CC te pawh chu an kal tawh lo tih ang chi te kha ka hria a ni. Chuvangin an hlawhtling lutuk lova kan Chin inpumkhatna an tum angin hma a sawn thei lova, a keimahni Chin Revolution Organization bawk ah hian min kan mawh a ni ta nih chu kan inngaihtuah fe ngai a ni. Khawvel pumin tawngtaina nen Chin inpumkhatna hei United States Chin Coalition te pawh nasa takin ka tel ve na nia kan beih a, a hlawk engmah a la puitlin hlei thei lo a nih ber chu. Nia, i zawhna pahnihna kha ni. A rih te, khawmawi te, Hualngo rama sipai awmna tuibual te thlengin an um chhuak vek tawh a, tunah chuan Falam te nikum lamah an um chhuak a, mahse Falam te an rawn la a, Hualngo ramah an rawn kal leh dawn a nih chuan pawi lian tak a ni dawn a ni. Kha kha chu a mi nghawng kha chu a na viau ang. Amaherawh chu kar lakah ni chin a tan lama ka sawi tawkin kan nauten ral rel thiam tak takin Chinland Council atangin ral an rel anga an duh angin hma chuan an la thei bik lovang. Mipui tichuan mipui a him tur zawngin maw thil ral rel thiam takin khuh khan sit in maw an bei ang. Defensive pawh tha takin an la thei ang tih hi ka ring tlat a. Nia, kan tan ho a tul lai tak a ni. Chuvangin engpawh ni se thil chhe ber tur dawnin a tha beisei bawkin i tang rual ang u tih kha thahnem ngai takin kan sawi nawn leh a nia. Nimin tukin zing te pawh niang chu maw kha i hmawbi lamah Major pakhatin Lieutenant rank mi paruk a hruai a, thlawhna khalh a zirtir a maw an Air Force thlawhna a tla a, an Major ber kha chu a kawng a ti tliak a, na takin a hliam a, a zir mek Lieutenant bawk hnih kan tih ang chu khan kha chuan thi vek a tih te kha nia, kan hnung chawlhkar thumli vel khan anmahni khan fighter pakhat a thlawk a, Sava a engine a thlawk lut palh hlauh a chhia te an tia, khang te pawh kha dawt a ni an tia. Zing hma takah khi fighter thlawhna chinna sava a thlawk lovang tih te maw? Tichuan zing hma tak khatiang darkarah khanin ih A khalh zir kha ni lo. Yakhaing lama bomb thlak tur kha an a tla ve reng reng a ni tih te nia. An nia an sual sipai ho thlawhna hi a tla ngun mawlh mawlh khawp mai a. I sawi mi chu thil dik tak a ni thei a, mi mi ina an an ngai an tih kha. Nia, Burma ram hianin America te leh West Europe lam thlawhna tha tak tak hi a lei thei lo va, lei an phal lo va, a rei tawh maw? I sawmawnga te tan hrui te hun lai tang khan. Chuvangin Burma ina thlawhna a lei theih chhun awm chhun chu China leh Russia ta a nia. Russia ta kha ka hriat loh ka hriat dan ah chuan Hmanah a rei deuh hlek tawh, kum sawm chuang ta kal vel ah khan kal tawh ah khan Thailand khanin America ta F-16 kha a lei a. Burma ramri a rawn thlawk fia fia mai a, chu chu counter khan duh a, America ta khan lei thei si lo va, nichinah an sanction ka tih kha maw America in. Chuvangin Russia ta a that ber a an ngaihkhang hun lai mi MiG MiG 29 kha an lei ve ta a, amaherawh chu a khalh thiam leh operation thiam tak tak an awm chuang lo ve tih te a ni. A enga pawh chu ni sela Burma thlawhna fighter ho chu China ta TJ-20 an tih nge khetiang vel third generation, fourth generation pawh khi an nei lo va. Hei Air Force ah chuan fighter ah hian fifth generation hi a awm tawh a, steel an ti maw? America ta F-35 te, F-22 te, Russia nih chuan Sukhoi Su-57 te maw khatiang chi kha China hian J-20 kha kha fifth generation tun hi chu sixth generation te pawh an an siam tan tawh an tia maw? Chuvangin Burma thlawhna tam tak khi that generation ang vel a ni a. Hei ka la hre reng a India pawh khi thlawhna kher kher hi chu fighter hi chu anmahni HAL atanga siam chhuah te chu an tum ve tawh a. Mahsela an lei theih awm chhun India ngei pawhin tuna hma chuan French ramin a siam Mirage 2000 maw khang te kha an lei an an khalh a, chuan MiG-21 kha rei deuh an khalh a, an tla an tla thi nasa lutuk a. Chuvangin India a F MiG-21 Mirage 2000 te kha chu flying coffin te an ti hial a ni. I kuang mithi kuang thlawk thei te kha an ti a, tun chu ei an retire vek tawh a maw India pawh a changkan chi an chah tawh te. Kan sawi duh chu Burma rama thlawhna khi an khatianga third generation tawng tak tak khi an sual lutuk avangin Chinai sawi ang chiah khan chawl hman loin an hmang rim em em mai a, mainland tur chuanin a siamtu company ina an rawn tih kha ngai a, dollar tam tak kha a ngai bawk sia, kha kha mainland hlei thei lo khanin rim tak khanin overload in an hmang a, chu chu an tla nasa niin ka hmu a, an tum ber chu mipuite a eng pawh mipui a pangngai pawh sawi lo, ral ral hmun pawh ni lo maw, kha kha bomb thlak a hlau tur a tih a, Chuta tang kha kan Hualngo ram pawh khawpui chhip an rawn bawm ringawt kha maw? Khatiang chi khan kan ti thei a ni tia mipuite rik rap a, khatianga rik rapna tur a nih phawt chuan a mi eng zat pawh thi se pawi lo, mihring rilru pu lovin khatiang an tih vangin lehlamah chuan ih an sual man pawh an tel ve ah te pawh ka ngai a, chu chu ni kan sawi thui duah a. Thil chiang tak ni thei pahnih chu a ni. Pakhatna an thlawhna an hmang rim lutuk a awm chhun maw? Pahnihna maintenance pawh ti lovin a pangngai kha an bei reng a ni tih kha ka hmuh dan chu nia ka lawm e. Hetah ralram a hmuna theihtawp chhuahtu Sir buatsaih nen kan thu tlang thei pawh hi ka lawm tak meuh a ni. Anni ang ralrama ground a taka nun petute ka hmuh hian kan rilru ka rilru pawh hi ka phur a, chutianga a taka beitute nena platform khata kan thu thei hi zan hi ka lawm em em a ni. Tin, kan host pahnihte inzawhna tha in in inhriatna zau bawk a, inzawhna avangin thu te kan han sawi leh thei a, a lawmawm ka ti. Tin, a thlirtu mipuite kan thahnem viauin ka hmu a, a lawmawm in share zel ila. Tin, sum leh paia thawhtute chungah lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Hei hi ral rama kal ang kan ni tho a ni. Support tel lo chuan Ral ramah an sipaite an hman la thei lo. Zen a awm loh chuan, zen a puak that loh chuan silai mu hma kal thei lo. Chuvangin kan tan rual vek a ngai ni, kan ram kan hnam tum ding turin tih kha a ni. Tin, zaninah kan kan vai tana ka infuih ka inchah duh chu nichinah a tan lamah ka an sawi tawh a, kan tum ber pali nga a awm e ka tih kha. Pakhatnaah chuan Burma ram pumpui sual sipai hnuai tangin zalenin Panglong Agreement a kan lo insuihkhawm ang khan Federal Democracy ang taki kal turin kan bei kha a ni. Pahnihna Chinland zalen turin. Pathumna pipu tena ram min lo sahsak a Hualngo ram a chitin hnam tinte awmkhawmna kha Mi pawh va nek chuang miah lovin mite rualin insuihkhawm ila township pathum a sahthlak kan nih kha tih kha a ni a. A palina chuan Zofate zawng zawng inpum khat theih nana tawng pakhat te pawh kan hman theih nana tih mai ang. I kha kha hma kan la in kan kal a ni a. Chu chu kan tum, kan main objective ber kha theihnghilh lovin tha thlah lovin kan kal a ngai a ni tih kha i inhre nawn leh teng u. Chuan hetianga revolution kan tia mipui zalenna kan sual laiin a chang chuanin thadawl chan te awm anga ral ralthuam hmanga inbei te a ngaih avangin A chang chuanin chak chang kan nei ang, a chang chuanin han hnung tawlh chang te kan nei thei. Kha kha chu ral dinhmuna, ral dona vyuha maw tactic leh strategy a ni. Khang kha tha takin kan kalpui zel ang. A pawimawh ber chu kan tum leh Kan aim ber theihnghilh lovin, tha thlah lovin rilru khauh tak neia kan kal a ngai a. Mi thenkhat te ang renga nawh chi zual rilru pu a, a pawisa pe tam thei thei hnena lungawi mai ching kan nih chuan Pakhatnaah kan ram a mualpho, pahnihnaah kan hnam a mualpho, pathumnaah kan pawl, kan sipai kan mualpho tihna a ni. Chuvangin sum tam tak ai hming that a thupui zawk tih kan Bible pawh min zirtir. Kan khua a zalen mai alawm, kan khua kan kan township a zalen alawm, kan township ah indona awm lo anga a tha mai. Burma ram thenkhat ah chuan lo inthat buaih buaih se pawi lo tih ang chi kha tak tak ah chuan nawh chi zuar rilru a ni. I an awmna lam apiang a sum pe tam thei la hlawkna um mai mai kha keini HPO, CDF Hualngo ram leh Hualngo ram support tute chuan i ti lo ang u. Tichuan ral kan dohna zalenna kan dohna fel tak leh tha tak thiam takin a tulna angin hruaituten an hruaina leh hruaituten ruahmanna khan Tha tak leh lungrual takin i kal zel ang u tih kha ka inchah mawlh mawlh a ni e, ka lawm e.